To voin kan siur tur hi Shirley Fanai i a dam dam lo a dam na ni se chuan Sarah hnamte Shirley Fanai bat Sarah ania Sarah hnamte i Purante nu dam lo i dam nan i lo ni bawk se. Ani chuan ei kan ṭan nghal muap muap mai anga. Vawiinah chuanin kar hmasa kan sawi ang deuh khanin temple chhiat chungchang hi ni e, hei hi Pathian zar Pathian zarah kan dam a ni dawn nge kum kum tin eh kan hmang a, thil hi eh a thlen dan te kan ti dawn nge thil eh tam tak sipur pawh ni se sipur tam tak pawh kan ngaithla tawh ang a. Hriat sa tih hi keimahni helaia Judah chuanin a awm tak tak thei lo a, a dawn apiang a hetianga kan inzir, kan intuai thar reng hi a ngai ta. A bikin heng hun ni vang tha kan tih te, enge hun hun bi nei bik kan ti dawn nge, kum khata vawi khat thleng ang chi phei chu ka hriat a maw kan lo tih tawh te hi hriat loh palh te a ni lo le. Khatiang lampang kha engtinge kan ngaih pawimawh anga engtinge Judah hian Judah te hian kan ngaih tih te kan hunpui neih hi a chhe lam a maw, a tha lam a maw? Heng hi kan ngaihtuah fo hi a pawimawh ta a. Nakin lawkah chuanin ni e, hei rak te pawna min han zawh pawn min thlak deuh deuh hianin kan chhang thin a, a chhan chu rak te hma kan han thut hianin kan thil sawi reh reh hi ni e, rinna lampanga kan intih chakna pakhat a ni ta a, a pahnihna chuan Pathian thu zir kan ni ta a, a dawt leh ah chuanin interview, interview na tura hei a thu pawimawh lai ang chi te kha tinga inhrilh hriatna hun kha atana hman kha a ni bawk ta a. Tin, chumi piah lamah chuanin keimahni ina thlarau kan thlarau chawisanna tur atana heng Pathian thu hi zir kan ni thin a ni tih hi khatiang zawng khanin ngaihtuah ta ula, Keimahni helaia a liah tawh ho, ram ram thianghlim a awm tawh ho tan chuanin kan rinna tih nghehna bakah keimahni intuai tharna chak intih chakna atan a ni a ni ta a. Chuanin keimahni ho pawh hi hei a si ur hlute ngei ngei pawi tute pawh hi si ur mah mah ila kan chak e nangmahni ho ai hian ka amaw a ni lo le a kan fel bik e tih vang lam a ni lo va, hei hi si ur kan pe thei a kan hotuten min eng lo avang hianin min ngai keini pawh kan thiam vang te kan that vang te emaw a ni lo kan va hriat tam bik avanga sur kan ni lem lo a, ah chuanin hetianga mipui huapa thil kan tih chuan tu emaw han khaikhawm tu tur leh a mi titu kha a pawimawh thin a, a ngai thin a khating ang khanin keini pawh angiai kan felna te kan thatna te a awm reng reng lo ni. Chuvang chuanin heng kan thusawi te pawh hi engkim mai hi mi ina ke kan sur ngaihthlak atang te lehkhabu kan lo chhiarna atang te kan lo hriat ve ang chhun chhun te kan rawn sawi chhuak thin ta a. Tichuanin chu chu intihchak tawn nan keimahni pawh kan siur tute ngei ngei pawh intihchak nan hian kan hmang bawk thin a ni heng kan siur hi. A chhan chu siur tur hianin inbuatsaih lawk te lo ngai thin a, tah khan lehkhabu te kan chhiar tam phah ta, siur te kan ngaihthlak tam phah ta maw. Chu chu kan sawi hmasa ni ta se la, kan sawi tawh ang khanin tun kan hun tawn hi Beina Mecharim kan tia hrehawmna kar kar thum vel hi ni ta a, Beina Mecharim kan tih chhung hi Yud Zain Betam Tammuz Tammuz ni 17 atanga Tisha B'Av thleng hi lo ni ta a. Kuminah chuan hei Shabbat ni ah Tisha B'Av hi a tla a, Shabbat ni a tlak avang hianin Tisha B'Av ni chu Englo atan Sunday ni ah khanin kan sawn ta, Yom Rishon ah khanin a tla dawn ta a. Tah chuanin Halakha chungchang lampang leh khami a hriat tur leh a tul tam tam zawk kha chu kan hre tawhin ka ring a, chuan kan hotute leh a siur hmasa lampang atang te pawn indawng tawhin ka ring a. Vawinia chuanin tlemin a temple chungchang engvanga temple hi sun nge kan nih heti tak maia sun nge kan nih tih chungchang leh Engvangin nge khang temple te kha a chhiat tih chungchang kha kan chunghei hun te leh kan chunghei te nen hian eng nge inkungkaina a neih tih kha tawi tein keimahni keimahna ka hriat ang tawk, ka phak ang tawk te kha i rawn sawi ka tum ang a. Chuan kan hriat angin tunah hianin Benamisarima kan awm ta a, hemi hun lai hianin hlimna lampang hi kan ti tlem thin. A chuanin kan sawi tawng khanin Temple temple chhiat chhiatna chungchang bik hi kan sawi kan sawi nga vawiin tlaiah chuanin sawnghei hi kan hriat tawng khanin vawi. Voi voi ruk kan nei a chawhmeh chawhmeh hi vantlang chawhmeh kan tih hi kan hre vek ang a then chuan vawi sarih a sawi thei te pawh a ni tho a a chhan chu enge papiang hmasa ho chawhmeh kha kan cheng a pesak pesak dawn a khami kha chu vantlang chawhmeh anga va chhiar chian lo mahse chawhmeh tho a ni ta vawi ruk tih hianin a tam zawk ho kan kha khami ho chuan an sawi zawk mah thin a. Chung zinga enge pali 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 te chu kan hriat ang khanin hemi temple nena inkungkaih na nei hi an ni ta a. Chu pahnih chauh chu temple nena inkungkaih na nei lo ni e tih tih ni hial ta. Chutiang khawp chuanin Juda te an kan chawhmei ho kan intihhreawm ni temple sun nan hian kan hmang ta kan hmang tih hi lo kan kan hria ang a. Temple pakhatna kha kan hriat tawng khanin thil uirena sual te, thisen chhuahna avang te leh milem Pathian biakna avangin tihchhiat a ni a. Chuan temple pahnihna chu kan kha kha Lal Nebuchadnezzar-a Babel Lal Nebuchadnezzar-a khanin a tichhia a, a sipai a hote nen khan temple pakhatna kha. Chuan a pahnihna chu kan hria anga Rom hoina an rawn tihchhiat kha ni ve leh thung ta a. Chuanin kha kha engvanga tih chhiat nge tih chuan khamim ho in an sawi an sawi an sawi dan chuan Gamara te an sawi kan kan hre vek tawng a Sinat Hinam an tih a chhan awm lo a inhuat vang a hmasa kha chu thil pathum vang a nia a hnuhnung zawk a pahnih na hi chu thil pakhat vang chauh chu chu chhan awm lo a inhuat vang a ni e tiin sawi a ni ta ang. Chuvang chuanin temple hian chhiat chhan a nei a, kan sak leh dawn pawn siam that a temple pathumna hi a rawn awm leh hunah pawh chu chuanin chhan chhan leh vang tha tak a nei ngai ni. An tia chu chu engvah engtianga sak leh tu nge kan tih chuanin a havat hinam an tia chhan awm lova inhmangaih kan inhmangaihna atangin he temple pathumna hi din a ni leh dawn a ni tiin ka khamim te chuanin min zirtir thin a ni. Kan hre vek tawng a. Chuanin eng nge chhan awm lo a, in hmangaih chu eng ang nge kan eng lo ang tih chuanin hei vawiini ah hianin kan hria ang a, hei a liah kan a liah dan te pawh hi chhan leh vang awm hauh lo a, mi hmangaihna mi thil thawn pek kan ti dawn nge chumi atanga a liah a vawiini hi ram thianghlim pawh mi tam tak Benjamin hria te pawh lut kan lo ni ta a ni. A chuanin chung kan thil tih ho chu tuna keimahni kan aliahna chungchangah te pawh han thlir chuanin rin phak loin mi mi khawngaihna mi ngil neih mi ngil neihna kan ti dawn nge mi zangaihna hi kan chungah a thleng ta a. He laia hnathawk te mai bakah sum leh paia a ting anga intanpuina tam tak a thleng ta a. Heng heng pawh hi Geula kan tih hemi temple pathum sakna pathumna sakna tur atana Avat Khinam an tih chung hrilhfiahna zinga pakhat chu ni e tiin tunlai kan Rabbanim kan Torah mithiam te chuanin hrilhfiahna an pe ta a, ni pawh ni reng ta hmun tin atangin donation te an rawn thleng ta a, heta min hriat avanga maw a nih loh leh kan enge kan hmelthat vanga maw a nih loh leh kan thiam khawvel thiam thila a kan san em avanga rama pem lut tura induhna ni lovin Juda ni a min rinna leh keimahni na Juda kan ni a tia kan inpawmna atanga kha khami atanga hmangaihna lo chhuak a khating anga vawiin ni hi thleng kan lo ni ta keini a bikin Benjamin hriate pawh hi. Chuvang chuanin hemi hemi hi a kawng chu kan zawh ve kan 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 zawh kan zawh mek ta a, kan hria anga kan a liah dan te leh heta i hun hnuhnunga thil lo thleng tur te kan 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 hria anga helaia kan Torah ina kan zawh nei te hmanga a lo sawi tawh thin ang chi te vawinia chuan a thleng dik mek ta. Chumi awmzia chu kan hun tawn hianin enge a hrilhfiah kan tih chuanin a hranpa a heta mithiam te emaw ni lo leh va hrilhfiah hranpa pawh ngai tawh lo chiang lutukin hrilhfiahna kha kan zawlnei te khan an lo pe tawh a ni. Hun hun ngah sing hian a awm anga in fel chuan tiangin ete ting hian malsawmna in dawng a, in sual chuan ting hianin hremin in awm anga tih zawng zawng hi kan inhrilhfiah fo a, amaherawh chu kan chhiar a nih chuan hemi a Torah a chhunga maw, a Tanakh chhunga maw, a zawlnei te ziakah ngau ngau pawh hianin a hrilhfiahna hi a chiang nghal em em thin a ni. Chuanin kan subject ah hianin han lut thuk leh zual dawn ta ila, kum sanghnih liam ta atang khanin vawiin ni thleng hianin kum tin Israel fate chuanin temple sunna hun kan hmang thin a, kan kan hre vek ang a kum sanghnih kum sanghnih liam tawnin temple chhiat atang khanin chuanin chu chumi hun chu chawhmeiin sunna chumi hunah chuan chawhmeiin sunna kan nei thin ta a, chaw kan ngei a, tichuanin lu sunna kha kan lantir thin a ni. Anih chuanin. Kum 2000 liam ta mi daih tawh. Vawiin thleng hianin engtin nge sunna chu kan la neih thin ni? A rei tawh lawm, kum 10, 20, 30 liam ta mi thil thleng tam tak kha a maw a nih loh le i pi, i pu i boral ta, i pian hma i pi boral ta a maw, i pian hma i pu boral ta a maw, kha kha vawiin thleng hianin kha a boral ni khan sunna kan la nei em kan tih chuanin nei lo, kan nei ngai lo ni ang kha. Tiraw, helaia kan dam lai ngei ngei pawn khating ang thil thleng kha mi ropui te pawh ni se ting khanin mi tam tak hi sunna khan lantir lem lo a ni. Ani chuanin zawhna han siam tai la tisa bak ni hian enge kan sun tak ber a chu zawhna awm thei ni chu. A chuanin hang temple tih chhiat hun lai khanin han ngaihtuah chuanin mi a za tel a sang tel kha an thi dawn a ni tih chiang sa ni chu. A mi tam tak an thi a, mi tam tak tih duh dain an awm a, kan hria kan kan hria a. Anih chuanin khang hun lai mithi te kha nge kan sun? Anih lo le a a Beit HaMikdash a ina kha a ina zawk kha nge kan sun? Khawi zawk hi nge kan sun? Kan tih chuanin ni e chhanna chuanin khamim tena chhanna an pek ah chuan ni e a mihringa te pawh kha kan sun tho a ni. A mihringa te pawh kha kan sun a, tichuanin Isu a mihringa te pawh kan sun ta, kan tawngtaina te pawh kan cham a nih chu an tawrhna te hrehawm an tawrhna Israel fa tena an chunga hrehawm an tawrh zia leh khang lal temple rawn ti chhe tu tena an tih duh dah zia kha khang te kha sawi chhuahna leh Lalpa Pathian hnena sual ngaihdam thupa chawina kha neih thin a ni ta, kan cham chhuak thin a ni. A chuanin mihring an thih tam zia, mihring in a hrehawm an tawrh nasat zia chu historian pakhat enge pakhat Matitiahu tih tih chuanin tihianin a lehkhabu ah chuanin a ziak e ti a ni ta. Temple tih chhiat na avanga Juda te tawrhna chu kan tunlai hei kan boruak a lar em em khawvel German pawh a nia helai Juda khawi hmuna awm te pawna suhna kan lantir leh kan tawrh em em a chu enge kan tih chuan Holocaust a kan hria anga tiraw Hitler a leh a ho tena Juda an thah kha mi million ruk chuang an that te ti a ni ta Juda mi leh a inkaihhnawih kha mi Juda Juda mi hrim hrim kha. A chuanin kha kha kan kan sun a nasa takin khawvel hian khawvel pawh hian min sun pui nih chu Juda te tih duh dan a kha. A chuanin chu lehkhabu ah chuanin history ah chuan engtin nge inziah kan tih chuanin kha Holocaust hun laia Juda te tawrhna ai khanin temple hun laia Lal Nebuchadnezzar-a te leh Rom ho ina Juda te an tih chhiat a, an sawisak a, an thahna kha a nep chuang lo ve. Kha ai zawk kha khang khang hun lai ai mah khan a rapthlak zawk hial ang an ti a ni. A chhan chu enge rapthlak zawk hial ang khan an tih chu khang hun lai chuan silai te a nih lo leh a kha ting khanin tur hmanga inhrai pup pup a maw a nih lo leh a gas hmanga inhrai hlum pup pup ang chi kha a theih lo nih chu. Chuvang chuanin engtin nge intha inkhai hlum te a nih loh leh a chema invih hlum te, insah hlum te, inhal hlum te kha kha ni mai ta a rapthlak a nih chu mihring te tawrhna kha. Tah chuanin ṭam te pawh a tla ta a, nasa tak khanin an tuar a nih chu. Ah chuanin chumi ah chuanin a nih chuanin khang Juda Juda mite tawrhna kan ti dawn nge kha an tawrhna kha va sun tho pawh ni ila a temple chhiatna zawk a kha i chawi lar leh tarlanin a awm ta a awm zawk tlat mai nih chu. Tunah pawh tisa biak chu engvang nge chawi ngei a, ani chuan chawm Tamusa, ani chuanin chawm Teveta, ani chuanin chawm Gedelia, khang ho kha khang pali ho kha i chawhmeh nena inkungkaihna nei lo ni ta a ti chu i temple nena inkungkaihna nei ni a ti ni ta a. A chuan khang kha engvang nge tih chuanin i kawng am enge a tum bera kan va ngei chhan bera chu temple tih chhiatna kha temple hriat rengna kha khami kha a ni e tih a lo ni ta a, Khurban Beit HaMikdash khami vanga chawhmehna khang pali te kha a ni e ti ni chu. Ani chuanin Juda Juda te tan chuanin chawhmeh paruk kan nei a, chawhmeh chawhmeh pui vantlang chawhmeh paruk kan nei ta a. Chung zinga pali chu kan hriat tawng khanin Chawm Tevet kan nei a, Chawm Tammuz kan nei a, Tisha B'Av kan nei a, Chawm Gedalia kan nei bawk ta a. Chuanin Chawm Esther tih chu Tanit Esther kan nei ta a, chuan Yom Kippur a lo ni bawk ta a. Khang paruk zingah khanin pali kha kha temple sunna kha a ni e, khami nena inkungkaihna nei ni e ti ni ta. A chuan khang ho khang hun laia lusun lusunna mihring cheng ve te tawrhna ai khanin kha temple sunna kha temple in chu ni e, kha inah kha kan hriang a in chu thil nung lo a ni. Ai chuan vawinia hianin in hi lo kang ta se. A in a chhungah khan mihring lo awm ta se la, chu inah chuanin mihring a chhungah awm a, la dam chhan chhuah theiin la awm ta. Mei kang chu a nasa tawh, a nasa em em ta. Ani chuanin kang thelhtu, kang thelhtu chuanin kha a mihringa kha chhan tum lo khanin a ina ringawt mai khan buaipui ta ang che, thelh nih han tum ta ang che. Khawvel mihring ten engtin nge an ngaih ang? Tiraw? Mawl an ti dawn anih chu. A chhan chu kha inah khan na pawh hre hlei nem. A nih loh leh kha ina khanin hlutna chu ni e, sum leh pai zawng chuan a nei e. Mahse mihring nun chu a hlu a, mihring nun chu chhanchhuah hmasak tur a ni tih chu khawvel mipui zawng zawng ngaihdan a ni dawn anih chu. A nih chuan vawinia chuanin kan inzawt a, kan sawi a, halakha pawh sawi mah ila a maw? Tu pawh si ur se, khamim ho si ur te maw, rabanim ho si ur te maw pawh hian ngaithla ta ila. Khang hun laia Temple hun laia mihring thi ta te sunna kha nge ni a? Khang hun laia Kohen Gadol ho sunna kha nge ni a? A Temple sunna kha A Temple sunna kha an ngaih pawimawh zawk. Tichuanin a mihring a va sunna lampang lo khanin a ina a in kan ti dawng e a a biak e Temple a sunna zawk kha kan an an sawi thin i kan khakhamim kan ti dawng e kan e kan khakhamim ho pawh hian in siurna re re hian chuvang chuanin e engvanga chaw hei nge ni tisa biak kan tih chuanin e Beit Hamikdash chhiatna avanga chaw hei kan ni kan ti thin a ni. A chuanin e tihianin e thawnthu pakhat kan hre tawh mai thei ta a e Napoleon a thawnthu kha e vawikhat chu Napoleon a khanin e Aigupta ho e Egypt e hi khami a runa a va lak zawh hnu khanin khawlai a fanga a sipai hotute nen khan ti ni ta. A chuanin chu a va fanna ah chuanin e in mawi deuh mai leh zahawm deuh mai hi a va hmu ta a. A chuan chu in mawi e chu in mawi deuh mai chhung atang chuanin mi tam tak enge lungchhe taka e e enge tawng thawm e leh tak thawm kha a hria a. A va luh e tichuan ani chuan mak a ti anih chu. Mak a ti em em ta. Tichuanin a chhung chu a va en ta he in hi a mawi si a. a zahawm si a, ngatinge a chhungah chuanin mi an ṭah a, enge a chhungah chuan thleng ta, ngatinge khatinga lungchhe taka an ṭawng a, khatinga an awm, e sun an nei mi tih khanin a chhungah khanin an e a va lut ta a. Tichuanin khatia a chhung a va luh khanin a lo thim ṭhiap a, bati hi a enge kil tinah khan an lo chhi eng ve teng teng ta a, bati tlem a lo eng ta. Tichuanin E chutiang anga a ani sipai ropui mi ropui lutuk e an lu an luh an hmuh an hmuh takah chuan a chhunga tawngtai ho leh e lungngai taka temple sunna vanga lo intawm kun te pawh chu lungchhe taka lo tap te pawh chuanin an e an tawngtaina te chu ti tawpin tichuanin an lo en thap ta a mak ti tak hianin. Tichuanin Napoleon-a chuanin Bekeneset chhunga chutia an luh hnu chuanin tunge a chhunga a khazan kan ti dawn nge a rawngbawltu a hotupa an rapa chu a ko a a englo ta a, a zawt ta zawhna hi zawt ta. Ngatinge enge inchungah thleng ta, engvangin nge heting hianin in ṭah a, ngatinge sunnei hetinga in lantir hetinga engvange lusuna in awm tiin an an zawh chuanin Raf chuanin hianin chhanna a pe a, tun hmain in ropui tak mai kan nei a, chu chu Beit Hamikdash a ni a. Ah chuanin chumi ah chuan Pathian tan inthawina neiin a rawn kan bawr thin a, Lalpa Pathian nena kan inzawmna, kan inkungkaihna kan ti dawn nge kha inzawmna kha chu hmun atang chuanin tarlanin tihnghehin a awm thin a, chu kan inbiak pawhna leh chu a rawn kan bawr thinna kan inthawina hmun chu tunah tihchhiatin a awm tawh a, chumi sun chuanin hun kan hmang a kan hmang a tihianin sunna neiin Lalpa Pathian hnenah. A khawngaihna dilin kan chu sunna nei chuan hun kan hmang a ni. Chu champha chu a nia vawiin ni hi tiin hrilhfiahna a pe ta. Tichuanin Napoleon-a chuanin, Anih chuanin chu in chu in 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 Beit HaMikdash chhiatna chu engtia rei rei nge ni tawh tiin a zawt a. Tun hnai mi a tu tun hnai mi ni em ka van hre ngai lo ve chutiang anga in ropui tak han che a englo chu tiin zawhna kha a a pe englo a a pe a. Rap chuanin tun hnai mi ni lo ve kum 10,000 hma lama thil thleng tawh kha a ni e. Kan temple chhiatna kan Beit HaMikdash chhiatna chu kum 10,700 liam ta kha thil thleng thil thleng tawh kha a ni e tiin a chhang ta. Kum 10,700 liam ta thil thleng avangin ti hianin vawiini thlengin sunna in la lantir a ma tiin mak mak kha a ti em em a nih chu. Tichuanin ani chuanin a sipai general a sipai hotute hnenah chuan tian a sawi a. Kum 10,700 liam ta a an thil an thil ro em em, an thil ropui em em tih chhiat sak avanga vawiini thlenga sunna la lantir thei hnam an nih chuanin an hma hun an hma hunah pawh hianin beiseina lian tak an nei tih a lantir a ni. Tiin an sipai a sipai hotute hnenah chuan a sawi a sawi a ni. Juda te chungchang kha ani thlir danah chuan hun kal tawh chu an an hriat reng a, his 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 story kan tih hun kal tawh kan hun kal tawh a englo hun awm dan emaw min a theihnghilh loh a hre reng a nih chuan hun lo la kal leh turah pawh khanin beiseina nei tih tiin a ngai a ni Napoleon chuan. Chumi chu enge tih chuan Juda te ropuina Juda tena kha temple ropuina leh kha temple thil tih theihna kha Beit HaMikdash thil tih theihna kha an hriat chian em avang khanin khawi hmunah pawh awm se a sunna kha an lantir thin a ni. Chu chu Napoleon-a khanin a hmuh khanin a ngaisangin a zah em em a ni tiin sawi sawi a ni. A chuanin kan hria anga chutiang khawp chuanin khang khawvel hnam englo te pawh khanin thil chik mite pawn an han chik a, an han hriat chhuah meuh chuanin kha Juda te thil tih a kha an ngaisang an nge an ngai ropui a ni chu. Heng hnam dang ho kan thlir chuanin an lalram thu chhe ta a maw a ni lo le an in ropui tak tak a maw a ni lo le heta englo vanga an lal ropui em em te khin nan lo boral ta te maw an lalram ropui em em thin lo thu chhe ta sunna vanga vawiini thlenga enge inti lungngai a khating kha tuman awm lo ni chu. Mahse keini chu Juda te chu kan ni ve lo ni ka tih ang kha. Vawiini thleng hian keini chuan sunna lian ber a tawp bawk a kan ngai a, kha thil kha vawiini thleng hianin kan nun kan kan nunah hianin nghawng lian tak a la nei ni ti ni. A chuanin kan sawi tawh ang khanin kan chawnghei ho zinga pahnihte hi temple nena inkungkaihna nei lo a ni e ti ni ta ang. A chhan chu kan hria anga Pakhatna chuanin Yom Kippur. Yom Kippur chu eng eng nge tih chuanin Yom Kippur tih chu tlanna ni kan ti a Mizo tawng chuanin tlanna ni a ni mai a. Chawhmei ni ni a eng nge kan lungngai lo va engvang nge Yom Kippur ni chuan kan lungngaih lo kan tih chuan kan tlanin kan awm dawn a ni. Miin a sual a sim a, Lalpa Pathian hnen lama hawi tir leh chuanin tlanin a awm dawn a ni. Chuanin kha temple chhiatna nen pawh khan inkungkaihna kha nei lo ni, Tisha B'Av nen. A chhan chu kan hria anga Lalpa Pathianin Torah a pek khanin Aigupta Sinai muala Sinai tlanga Torah a pek khanin Yom Kippur hemi ni hianin Tisui ni sawm chuanin in intihreawm anga chaw in nghei anga chuanin tlanna ni atan in ruat tur a ni tih khanin a lo pek tawh avang khan Heta a ram thianghlim an luh tan tir a, an an luh atang khan kan ti dawng e kha Torah chhung an dawn atang khan kha Yom Kippur ni khan zawm a, temple hun lai pawh khanin a chhiat hma hauh pawh khan chawhmeh he chawhmeh ni hi an lo hmang tawh thin a ni tih kan hre vek ang a, Yom Kippur bik chu. Chuan a pahnih lehna chuanin Megillat Tanit Esther hi kan hre leh ang a, Esther hi chawhmeh kan tih mai. Lal Ahasuera hun laia Lalnu Estheri leh Mordekaia chungchang hemi Purim Purim kuta thil thleng kha kan hria ang a tiraw? Khami kha a hun laia temple nena inkungkaihna a ni lo. Israel fate chunga hremna thleng thei tur laka Lalpa Pathian nena chuva siama chawngheina hun an hman kha a lo ni bawk ta a. Khami pahnih kha chu kan hriat tawng khanin he temple nena inkungkaihna nei lo ni e ti a ni ta a. Chuvang chuanin temple nena inkungkai bik erawh kha chu Pahnih, pali, pali kan chawnghei paruk zinga pali a zan ve ai tam a nih chu. Hei lai kha a lo ni ta. Chuan kha kha kan chawnghei ho chu paruk zinga pahnih chu kan tlem kan han sawi thuak thuak ta a, a mal te theuh pawh hi e ta lehkhabu chha tak tak thleng lo a ni ta a, kan tlangpui kan han hriat nan kan si ur tih piah leh zualna atana kan sawi ni ta se la. Chuanin helai a hrilhfiahna pakhatah hianin Zohar-in a hrilhfiahna pakhat a rawn pek hi Zohar te kan han tia, keini te hianin a lehkhabu te hi kan va chhiar a, kan va hrethiam phak a ni hauh lo amaherawh chu kan Khakhamim ho ina kan hriat thei tura siur te an rawn pek chhuah atang te leh hemi lehkhabu awlsam zawk atanga kan siur tih eng lohna tur atan hianin hrilhfiah leh zualna atan hian an hman kha kan han englo leh mai thin ta. A bu te hi keimahni tan chuan va chhiar a, va hriatthiam a bu chhunga mi ngau ngau hi kan la phak lo a kan thiamna ten maw. Chuvang chuanin heng kan Zohar bu te emaw lehkhabu hming hrang hrang te hi han sawi ve thin mai ila a tam tak hi chu keimahniina a bu chhung ngau ngau atang kan zir chhuah ai mah hian a tam tak hi chu kan raf te leh Hemi a awlsam zawk atanga entir nanin si ur mai thei tura si ur an duan, lehkhabu si ur tur bik atan an duan ang hi a lo awm thin ta. Chumi ina hrilhfiahna rawn pek a, an ziahna a makawr an ti dawn nge a khami an va lak chhuahna rawn ziah ang kha ka rawn tarlang ve mai thin a ni ta e tih kha min lo hriatsak bawk ang a. Chuan Zohar chuan tian a sawi a. Mihring te hianin tisa peng, tisa peng kan ti dawn nge Everim an tia, chu chu 248 kan nei a. Ah chuanin thazung Gidim an tia, Gidim hi tha thazung hi a ni mai ang chu, thahrui kan ti dawn nge tha hi a ni ta a, chung chu 365 kan nei e tiin ti ni ta ang. A chuan heng te hianin enge 248 chuanin mitzvah ta se kan tih kha tiraw tih tur mitzvah ho kha a hen chiah a, mitzvah lo ta se tih kha awm ta, tih lo tur mitzvah thupek kha awm leh ta chu chu 365 chiah hi a lo ni ta, chu chu gidim ho kan tih bik kha a lo ni ta, a entir tih a ni ta. Chuanin tisa peng hrang hrang khanin 248 tih tur mitzvah ho kha a hen ta chiah, a entir ve thung e tih a ni ta. A chuanin kum khat chhung hianin ni 365 a awm bawk a, ni 365 a awm tihna a nih chu. A chuanin heng ni 365 te hi kan gidim ho a kha, gidim kan tih chu kan thazung, kan thahrui ho a kha, kan thazung a ning chu, kan khang ho kha pakhat te te a tih chu kan han englo chuan kha ni 365 nen khan a inhen tawk chiah ta a, ni khat khanin enge thazung kha pakhat kha a entir a hen zel ang kha lo ni ta, chutiang chiah chuan tih lo tur pawh kha pakhat kha a en a en a inhen chho zel a ni chu kha mi pathum ah kha tiraw ni khat ni khat kha tha pakhat nen a inhen a, chutiang chiah chuanin tih loh tur mitzvah kan tih ho nen khuan a inhen chho zel ta ang. Tah chuanin chung heng hun lai Beinhametzarim hun lai bikah hianin enge Gidim khami inhen khami pakhat pakhat leh pakhat hetia dah enge inhen chho zela kan han tih khanin kan han an han dah chho a an chhiar chho khanin Gid an a se an tia hei hi ka sawi dik turah ka ngai a ka sawi dik lo a nih tak leh hemi a Hebrew bikah hi chuanin min lo hrethiam ang Gid an a se an tih bik hi enge kan tih chuanin kan pu Yaakov-a Prasa kha Prasa khan Besela ka niam aw ka sawi sual mai thei a ka sawi ka sawi sual ta ni pawn kan hria anga heta Labana hnen atanga a let leh a vantirhkoh nena aw Vaishlak zawk maw vantirhkoh nena an inbuan kha An inbual kha kan hria anga chuanin khawfing a chah dawn ruaiah khanin kha vantir Esau vantirhkoh khanin a ruh chuk tuah lai kha a rawn hmet ta, a rawn hmet pelh ta a, khamiah khanin Gid Anase hi a tih, khami a tih pelh sawlhna kha a ni e tih lo ni ta a. Ah chuanin khami hemi hun chhung ni kan ti dawn nge, khanga a henpui ni, a henpui chho chhungah khanin hemi Gidim ho helaia khel ruh kan ti dawn nge, helaia a englo ho nena tehkhin kha lo ni ta. Tin, chu khami hun chhung khanin enge thil tha lo, chumi chumi chuan enge entir kan tih chuanin thil tha lo, khami hun chhung khanin kan tan khanin thil tha lo hi a hnai bik e, chu kan tan khan thil tha lo hi a hnai bik e tih lo ni ta ang. Chuvang chuanin e kha kha thil tha lo khanin heng hun ni te Bein Hametzarim hun chhung te a control a ni e ti ni ta. Chu chu Zohar atanga an lak chuanin chuvang chuan kha khamim te chuanin hlimna lampang tih tlem tur ti ul tih te pawh a thei alawm halakha atang pawn tui chen te pawh a thei alawm chuanin a nih loh leh e picnic a va chhuah te pawh a thei amarawh chu heng hun chhung hianin heta kan puia kawp atang tawh khan chu e a thil tawn a hemi ama thil tawn atang leh helaia Zohar in a Kabbalah lam atanga an rawn lak chhuah khami e keimahni Juda te tana hun tha lo kha a ni a ti a e an lo an lo an lo chhinchhiah tawh kha. i a lo ni ta a. Chuvang chuanin hlimna kan ti tlem anga, ti ul te pawh a ni anga, tui chen te pawh a ni anga, zin vei vah te pawh a ni anga, tlem theng berin kan ti tlem tur a ni. Ti a duh chuan an va ti thei tho mahse an va ti nih pawn an fimkhur tur a ni. Mi tam zawk sakhaw mite chuanin khamiah khanin chance a risk kha a sang a nih chu. Tumah khanin khami risk sang tak karah khan an va ti lo ta e ni e, fimkhur te chu kan hriat angin englai pawn khawi hmunah pawh kala kan fimkhur tur a ni. An chhan chu kan chet sual hlek chuanin kan nunna atana pawi thei vek theih thil a ni. Kum tluanin amarawh chu van lam atang pawh ni se, khawi e a khawi zawng pawh ni se a tehna atang chuan heng hun beina Mecharim hun chhung hi kan keimahni tan hian chhiatna hi a hnai bik e ti a ni. Chumi ni vang chuanin hei kan tunlai kan tunhnai indona chungchang hrim hrim buaina chhuak chungchangah te pawh hianin kan Rabbanim ho chuanin an lo chhut a, keini chuan kan chhut kil kel lo ta a, hemi indo in tan te entin nan Lebanon indo te Lebanon war te chu kei tan te emaw khang ho te pawh kha heng Tammuz thla Tammuz ni 70 bawr velah hianin ni sawm 70 tih bawr vel atanga in tan chho a nia tih ang chi te an lo chhut deuh thlap thlap ta a chuan Juna Juda te hianin i he hun chhung hianin chhiatna hi kan hnaih em em ta, vawiin ni thleng hian ti ni ta. Tin, chu bakah mimal nuna thil thleng hriat theih rapthlak tak tak chhiatna thleng hi tam tak hemi hun chhung hianin a lo thleng tawh thin bawk ta a. A chuanin chutiang chiah chuan temple pakhatna leh pahnihna pawh kha an sawi tawng khanin tihchhiatin a lo awm ta hemi hun Tisha B'Av ni hianin tiraw. Chuanin a pakhatna chu kan sawi tawh a, Babel lal Nebuchadnezzar-ana a tihchhiatna pahnihna chu Rom hoin an tihchhiat a ni a kan ti a. Khami hun chhung khanin Juda te hianin e enge thil tha aiin thil tha lo hi kan hnai a ni. Kan chunga roreltu keimahni hun bika hun tiam bika ni 365 kan teh a, chuanin kan gidim kan tha kan tha zung sawm 365 ho khami teh ah pawh a tha lo lai kan ti dawn nge khami a pelh sawlh lai a vawiini thlengah a ei pawh kan nei lo ran kan tal a bawng kan tal a kel kan tal khating ang ho zawng zawng ah pawh kan ei ngai lo kan ei thiang lo a kan lo neih phah nat khang ho nena in enge i englo pawh khanin i hemi hun chhung kha khang ho nena tehkhin in nang chia tih lo ni ta chuvang chuan kha kha Zohar in a hrilhfiahna pakhat a rawn pek ta tlemin hrilhfiah harsa deuh hlek a chu chu i nangmahni pawh min e enge a ngaihthlak dan kha in lo thiam ang a chumi ah chuan a sawi tum zawk taka chu He hun chhung hi hrehawmna hun a ni a, hlimna hun a ni lo a, lusunna hun a ni a. Engvanga lusun nge kan nih kan tih chuanin temple chhiatna avang, temple chu engvanga chhia nge a nih tih chuan kan bawhchhiat avang. E, tah chuanin kha kan bawhchhiatah pawh khan ni e, ni khat ni hnih khami ni kher kher kan bawhchhiat vang kha ni reng reng lo. Hun rei tak kan bawhchhiatna, a kan bawhchhiat tawhna avanga Lalpa Pathianin a kan tana mazal a tih E enge vanneihna awm lo hun lai ber khan kha chhiatna rapthlak kha a lo thleng thin a lo thleng thin a ni chu. Chuvang chuanin khan eng khan inkungkaihna inzawmna thuk tak a lo nei bawk a lo nei chho bawk ta a. A chuanin e chu chu e he hun harsa he hun khirh Juda tena kan thlir dan kan en dan leh kan hamim te ho ina heta Zohar lama tang pawh a ni anga tih chu Kabbalah lama tang pawn a ni anga a ni lo leh helaia Gemara Tlema i keimahni hriatthiam theih chinah te pawh lo ni ta ang se. Chhiatna tam tak hi he hun chhunga lo thleng hi ni a, fimkhur hi kan tih tur a ni. He hunah hianin i a tam theih ber Pathian thu ah rinna lamah kan inti chak ang a, Pathian thu kan zir ang a, chuva siamna tur atan ni e. Chuva chu englai pawn a siam thei lawm. Hei Yom Kippur kher i nghah ngai leh i nghah ngai hleinem, a nih loh leh Elul thla kher i nghah ngai hleinem. Tiraw? Englai pawn nangmah i inlam leh chuan Lalpa Pathianin i Lalpa Pathian chuanin kan auhna, kan va tawngtaina, kan duhna kha min hriatpui ta a. Chumi ni vang chuanin kha kha englai pawn keimahni nunna zir, keimahni awmdana zir khanin sual sim a, sual ngaihdamna kha chu a awm thei. Amarawh chu hun duhawm bik erawh kha chu kan hriat ang khan a awm a ni. Hlimna lamah chuanin sual chuva siamna hun tha bik chuan kan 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 hma lawkah a awm a, Elul thla kan kai ang a, Elul a nia nga, Rosh Hashanah te, Yom Kippur te, chuanin e Sukkot te kan hmang chho dawn a ni. Hlimna lampang a ni, lawmna lampang a ni. Ani amarawh chu vawiin nia kan hun tawn erawh chu sunna temple avanga keimahni kan e kan sunna lampang hun hun bik a nih vang khan kha kha e kan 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 hriat kha pawimawh bawk ta. Tichuanin kan Khazal te chuanin hian an lo sawi thin a, Jerusalem chhiatna suntu chuanin Jerusalem sak a nih leh hunah chu a hlimna chu a chang ang tiin Khamim te chuan Khazal te chuan an lo sawi a nih chu. Chumi chu eng enge awmzia tih chuan miin a thinlung taka Beit HaMikdash sunna a nei a nih chuanin sak temple pathumna sak a nih leh hunah chu hlimna chu hlimna chu a tem ve ang, a tel ve ang tiin an lo sawi an lo sawi thin a ni. Chuvang chuanin Beit HaMikdash kan sunna hi kan tan chuan tih mai mai ni lo ta a, thinlung taka rilru taka kan sunna engkim kha kan khamimte kaihhruaina zul zui khanin kan kalpui kha ngai a ni. Ani chuan Beit HaMikdash chu kan hriat tawh angin Pathianin he khawvel Pathian leh he khawvel inzawmna a ni. Hi ni Beit HaMikdash hi enge a pawimawhna engvanga su nge kan nih heta tir lama kan zawhna kha tiraw? Chu pakhatna chuan Lalpa Pathian leh he khawvel inzawmna inzawmna a lo ni ta. Chuta tang chuanin Beit HaMikdash atang khanin malsawmna a lo thleng a. Chu he khawvel malsawmna hi Beit HaMikdash atang khan a lo thleng a ni. Chuanin chu malsawmna chu Israel fate tan chauh a ni lo tih a ni. He khawvel zawng zawng atan hian chu malsawmna chu Beit HaMikdash atang khanin a rawn lut ta, a rawn thleng ta a, chumi atang chuanin tihianin ih enge khawvelah khanin a darh, a insem darh thin ni chu malsawmna chu ti a ni. Chu chu Khamin tena hrilhfiahna min pek a lo ni ta. Chuvang chuanin Khazal te chuanin Beit HaMikdash ih pawimawh eh pawimawhna hi Heng kan unau Zentel te hi an hria selang chuanin kha Beit HaMikdash kha an ti chhe hauh lo vang a, tih chhiat chu sawi loh, anmahni zawk khanin enge kha Beit HaMikdash chhiat lohna tur atan khanin venhimna khan pe zawk ang, a chhiat khan hlau vang a tih tiin an sawi hial a nih chu. Engvang nge tih chuanin kha Beit HaMikdash kha Juda te Juda te chu ni e Lalpa Pathian fa te kan ni kan hre vek a Lalpa Pathian ina e e e a fa thlan a hnam thlan a fa u tur a rawng bawl tura e min tirh te kan ni ta khawi a rawng bawl bawl tur nge kan ni kan tih chuanin ni e keimahni chhung chauha Israel fa te chhung chauh a ni lo he khawvel hnam sawmsarih te zinga rawng bawltu Kohen hnam a min dah khan lo ni ta chu chumi ni vanga mawhphurhna neih kha kan lo ni ta a Chumi ah chuanin kha i malsawmna khami a Beit HaMikdash a rawn thleng thin ah khan, rawn thleng ah khanin chu chu a kha a koh thlak hna kan ti dawng e, kha rawngbawlna hna kha keimahni in i hna kan thawk a, amaherawh chu a malsawmna erawh chu khawvel pumpui hianin a tel ve thung thin a ni. Chu chu Ezekiel te khanin a nihna tak kha hre ngat che lang chuanin Beit HaMikdash kha tihchhiat tumin tikhanin enge an ṭah hma an la hauh lo ang tiin zal te chuan an lo sawi an lo an lo sawi hial ta chu chu thil awm ang tak pawh a ni reng a ni. A chhan a chiang taka a hlutna kan va hriat chuan chuanin kan hriat tawh angin Temple chu chu a hlutna pakhat a lo ni ta tih chu Temple chhiatna a pawizia leh kan sunna chhan kha a lo ni ta. Khatiang malsawmna zawng zawng kha tunah chuan kan nei tawh lo ni chu. A rawn a rawn tam tak kha a rawn thleng tawh lo ni tih a ni. Chuanin Temple chhiat atang khanin chung lama malsawmna tawp a tawp e an tih chung zinga langsar tak pakhat chu enge kan tih chuan zawl neih zawl neihna hi ni Nevi'im zawl neihna hi ni a tih a ni ta a ni. Temple chhiat hma khanin kan hriat angin Temple chhiat hma chuanin zawl nei te khanin an rawn sawi thin ta a, thil engkim thil thleng tur te, Lalpa Pathian duh dan te, Lalpa Pathianin awm tur a tih ang te, Lal te that lohna te, Israel mipui te that lohna te leh Israel mipui te thatna te pawh a niang chu khang ho kha an an rawn puang thin a, Lalpa Pathian duh dan kha Israel fate awm dan tur a zirtirna kha zawl nei te hmang khan a rawn puang thin a nih chu. Chu chu temple chhiat atang khan a awm tawh lo e tih a ni ta a ni. E bawk a na chu e chu chumi ringawt pawh chu channa nasal tuk channa e rapthlak lutuk a ni tawh a ni. A chuanin e Messiah chu e a lo kal leh anga tah chuanin Messiah hunah chuanin khang zawl neihna te kha a enge a rawn a rawn kir leh ang tiin ta Messiah hunah chuanin e temple pathumna dinin a awm anga Tichuanin ani chu Israel te lal a ni ang tih a ni ta. Ani chuan Messiah, Messiah kan tih chu tunge ni ang? Engang nge Juda tena keimahni na kan lo rin dan tur Messiah kan tih chuanin hriak thih tih kha a ni mai a. Keimahni helaia nu leh pakar apianga mihring anga rawn sei lian tur tho hi a ni. Heta Thlarau Thianghlim ina a rawn pian tir a maw a nih loh le khatianga Pathian fa ni e tih lampang atanga rawn kal tur kha ni reng reng lo ni. Ah chuanin Messiah kan tih kan unauten an rin dan chu Pathian hi an rin an rinna ah chuanin an ngainep an ngainep lutuk ta hei Kristian na ah chuanin Pathian hi an ngainep lutuk a nih chu. A chhan chu nge tih chuanin aman thil pawh rawn ti thei lo chu amah aiawh a, amah chu mihring a rawn chang a, a khelaia khawvela tikhanin rawn ti vel aiawh rawn englo tur vel khanin e a enge a rawn awm a ni, a rawn kal a ni a tiin Isua kha an ring ta a. Isua ring lo chu an ti a, a fapa a tia thenin a then chuanin amah ngei a ni e te an ti a. Khatin khanin inhnialna tam tak a awm ta. Amaherawh chu Juda ten a Messiah chu enge tih chuan kan lal tur he khawvela ro min rel saktu tur dikna leh dikna leh huaisennain ro min rel sak dawn a ni, Messiah chuanin. Chuanin a nih Messiah hriak thia chu tunge hriak thih tur kan tih chuanin ni e, zawlneiin a hriak a thih ngei ngai ni. Navi zawlnei, zawlnei ngeiin hriak a thih a thih ngai, duh duhin a hriak thih ngawt kha a ni thei lo ni chu. A chuanin tunge zawlnei hriak rawn thih tur tih chuan Lalpa Pathian a ruat lawk sa tawh a ni a ti a ni. Zawlnei rawn kal tur pawh zawlnei ho zawlnei zawng zawng zawlnei zawng zawng hi 48 kan nei e tih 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 ni ta ka sawi sual loh chuan a chuanin 48 kan nei ta chung zinga thi lo a vana lawn chhun chu tunge kan tih chuan Eliza a ni. Hei vawinia te pawh kan Brit Mila ah te a ni lo le helaia Lel Seder ah te pawh ni se i Eliza no kan dah sak thin hi tiraw ah chuan Eliza chair te kan kan dah ta ang. Tichuanin khatiang ang khan ani kha rawn kal anga ani khan hriak a rawn thi anga tichuanin i zawlnei Chu zawlneina hriak a rawn thih ngei chuanin khawvel, he khawvelah hianin Israel ram, Israel ramah hian ro min rel sak ang a, kan lal kha rawn ni dawn a ni. A ni ho, a ni ho, Messiah rawn kal hunah chuan diknain khawvel hi a kal tawh ang a, tiraw, remlemna a awm tawh lo ang ti a ni. Tah chuanin chu Messiah chu ni e, khawvel mihring keimahni anga nu leh kara rawn pianga rawn sei lian tur a ni a, Tichuanin amarawh chu thil tih theihna leh ropuina a nei dawn a ni tih a ni ta. Finna lamah heta ral dona leh a khatleng lampang chu thu dang lo ni ta sela, finna lampangah pawh ni sela, khawvela mi fing ber chu tunge an tih chuan Lal Solomona kha a ni tih a ni. Mahse Lal Solomona finna ai pawh khanin Messiah hianin a finnaah hian Lal Solomona kha a rawn khum ang tiin Khamimo chuanin hrilhfiahna min pe ta a. A chuanin kan sawi tawh ang khanin chung chutiang ang hun nghak chuan vawiin hian kan kan kal mek a, chutiang ang hun thlir chuanin keini Juda te chu kan awm a ni. Chung hun rawn thlen thei rawn thlen leh rawn thlenna tur chu engtik hun nge tih chuan Geula Shlema kan tih chu chu Messiah hun Geula Shlema tlanna famkim rawn thlen hun tur kha vawiin chuan kan thlir ta a ni. Chu chu ekhawiah nge a inhah kan tih chuanin keimahni thil tihah a innghat a ni tih a ni ta a, kei eng eng nge i thil tih, eng nge kan thil tih a innghat kan tih chuanin ni e, a tirah kan sawi tawh a. Temple pakhatna te, pahnihna te chhiat chhan kan hre tawh a, uirena te, a pakhatna chu tualthahna te leh milem Pathian biakna, pahnihna chu Sinat Khinam kan ti a, chhan awm lo inhuatna avang. A chuan khami tundimna tur chuanin chhan awm lo bawka inhmangaihna chu, hmangaihna khanin kha chhiatna kha, kha Messiah hun kha, kha temple pathumna rawn Beit HaMikdash tundin lehna tur atan khanin chu chuanin min pawh hnaisak kan ti dawng a, chu hmun chu min thlen thei a ni tih kha kan khamim kan khazal te atanga kan hriat zirtirna kan dawn chu lo ni ta a. Chuvang chuanin keini pawn he hun hi kan hria anga kan suna Judate tana channa nasa tak, channa rapthlak tak a nih zia kan hria a, chuvang chuan kan suna khami sun ringawt a va intih lungngai ringawt kha ni lo. Engtin nge kan siam that ang? Engtin nge keimahni hianin kha tlukna kha bawhchhiatna ta kha chhiatna kha e kan siam that ang engtia tikun kan tih siam thatna kha kan kalpui ang tih kha keimahni a kan rilru a lian zawk tur a lo ni ta. Chumi insiam thatna lampang engmah ngaihtuah si lo a, i sun ringawt a nih chuan awmzia awm lo, i sun anga zo, mahse engtin nge i siam that ang i tih chuanin kan sawi tawng khanin in hmangaihtawnna te mitzvah a tam thei ang ber e Pathian thupek a Torah dan anga kan nun a kan zawm a khateng kan nun chuanin kha tikunah khanin tha ka va thawh, kha siam thatna khan tha ka va thawh, temple pathumna dinna tur atan khan tha ka thawh ve tihna kha a ni dawn a lo ni dawn ta. Chuvang chuanin kan chawhmeh hianin tum a nei a, Chu a tum chu Beit-Hamikdash pathumna din lehna tur, a din leh theihna tur atan chuan nang leh kei hianin dinhmun inang reng, mawhphurhna inang reng ka nei ni tih hi hre hre nawn leh theuh ta ila. Tichuanin khami chinah khan ka duh tawk anga in zavaiin chawm kal vek u. Chuan kan sawi that kan sawi fuh kan sawi dik te a awm a, khating a nih chuan nichina uichhakan a rawn sawi tak damlo zawng zawng te leh Israel hnam tana damna lo ni sela kan sawi sual palh te leh a thil dik lo thil ni lo a ni anga kan sawina te a lo awm a nih chuan Lalpa Pathianin a ngil neihna a zahngaihna sang berin min ngaidam sela tih kha ka sawi thei chu ni se vawiin tai tan chuanin khami chenah khanin duh tawk ila an zavaiin Geulash lema rawn thlen Huai theih nan theih tawp kan suang a, kan hun lai ngei hianin Beit Hamikdash pathumna chu dinin lo awm leh rawh se. Toda Rabba.